ole tun tum kan video chuan kovel hwa pa footballer lar ming thang tak David Beckham ate chung ko chanchin kan ngai thla in kan thlir ho ve thung dona video te abul changa atop thlingin minlo thlir sakin minlo ngai thak sak le theu donia David Beckham an kum somnga atlin alom nakha ropui taka mangin chu chuan chol kar khatla ya nge nge a chu party a chuan anopuile afa te po chu an hlim mel ba ka mi chalang tak tak te po chu birthday lomna chuan kalve hlamin birthday lomna chuan tu nge kala tu nge kal lo ti po chu a hriat le boka te chuan chu birthday party a kalve lo langsar tak mai chu David Beckham fa pa upaber Brooklyn Beckham le anopoi Nikolai te khani in Victoria Beckham po in Brooklyn a chungchang chu a social media po engma a soilan lo ba ka a thu po sa te po chuan an no pa chuan atak ve lo bok ani te chuan chu thil chuan an chung ko chungchanga thil fil lo lian tak a omni in a hriat theita a chu mai ba ka Victoria in social media thu a post mani khan Brooklyn a chuan thalak pakhat a Instagram a post be bokin chu a thalak post a chuan London a hotel pakhata anopoi Nikolai ne na an thalak dunna an nge nge a te chuan mi tam tak te chuan Brooklyn ale anopoi Nikolai te London an kal chan chu birthday party mangtur ani chu an lo ring hlama ma se David Beckham birthday party a chuan an kal tareng reng lo chu mai ba ka Brooklyn chuan apa David Beckham chu apian cham alom puina thu po hi social media po a post ve mi lo bokani chuti lai mek chuan David Beckham pian cham lom puina hi mitam tak den social media an post na se ema chumi ban chuan afapa ina a wis velo ani ti a sha chuan David Beckham ril ro po hi anat ve viau arin hle a tin Brooklyn hi David Beckham famas berle ke theidoma adom amngai tak mai ni in afapa Brooklyn a pian ni le thale kumte hi David a hian angai hlutia ti lantirnan ataksa a te tu in a chotir nge nge a chutian chuan Brooklyn a hian alo puitlin tak nuwa a hming han ti thatna tur le chuan tlak thil lian tham ti ni lem lo ma se anu le apa te hian an hmang em wangin sum le pailama po an thei patopin an chan pui reng thina te chuan eng wangin nge Brooklyn hi apa kom somnga tlin lomna hian akal ve lo chan chu ni ta angle apa birthday chu a thei ngil dei ani thei mai ngem nge ni anga Beckham chung kwa te hian an chung ko in kara hian boina lian tham tak an lo nei ru ring zok I han thle zel don tiang te chuan he thil thlenga media timit fuk na zong zong chu Brooklyn an nupui Nikolai hi ni in Brooklyn an nupui ani ni khan milar tak fapa ani na atang khan business house tak makpa ani zoita a ma se he thil hian an chung ko in kara chuan thil tam tak chu ron thlen pha ngalin mo nei tu le mo te in kara chuan boina lian tham tak chu a thleng zoita ani David Beckham fa pa upaber Brooklyn Beckham hi apa larna te awang le aming thatna te awang khan mi te shiat po a hlo ve hle a ma se thiam thil han chuan tlak tak ero chu ani lem lo thung kumthum liam ta khan Brooklyn a chuan aming than to na te ti zol le zol turin sum le pailama po na sataka chanpui theitu tur te chung ka fanu chu nopui aneya chu thilawang chuan Brooklyn Beckham a chuan an chung ko ming Beckham ming thatna le larna ba ka pel chung ko mak pa ni na chu ani tel te boka tin hausak na lama po Beckham chung ko a hian pel chung ko te hi an hausa deuh zok ma a te chuan tu na kan soi tur mo nei tu nu le mo te in ngar ngau na a boina thlen tu ber Nicola pel che hi eng ang mi che ange ani ti te kan en hau phot don ani Nicola pel che hi a ming kan share ringo ta chang chuan tunge ani ti hi kan share song ani lo mai theya ma se Transformer movie part 5 le part 6 a chang tu nu ber le Bates Motela Bradley Martin ati ming alan be che chuan kan shet war arin oma te chuan actress te model ni bok Nicola Pel che hi entertainment industry a chuan kumsang ni paruka tang dei to khan alo in lan chan to a kumsom pakwa zet entertainment industry a hian om to in tuna hian kumsom thuma upa ani mek boka te chuan alim chan thiam na te hian choilam cho apan theilavin ton thleng po hian milar tak zo alan renga ma se tun hna ya hi chuan modeling lam le advertisement lam hi a boy pui zok tama ani te chuan Nicola Pel che pa hi Nelson Pelt ani in America rama billionaire lai ani a food industry lama mi hlotling tak mai ni in political lama le commerce lama te po thil ti thena sang tak aneya
tuna hian ani hi kumsum riat pahnih mi ni in Brooklyn khwa apianga he hmun hi David Beckham an afama saber mingatana a thlan ngat khani in Brooklyn ang bok hian Nelson po hian college akal lak lo lai in azerna chu a chol san ve thowa ma se Brooklyn ang lo takin Nelson a iro hi chuan a thil ti apiang chu hlotling takin ati theizel bi ka in pe chung ko hosak na hi eng generation bera tang khan nge a in chan di chu hriat na che lo ma se an chung ko in thla chona kal zel chuan thum lai tangin an lo ho sa hle to ati thei ome le chuan President Walton School a kalin Nelson a hian kadu ang tok chu kazir zau to eti in azerna chu a chol san zui ta a hetia azerna te a chol san tak nu a hian apu company a food distribution business a deliver driver na chu a thok ve ta a mi ho sa tak chung ko atanga lo piang chuak ni ma se Nelson a hian ni tum mol mang ve tak mai ani boka chu chu poisa te khol char chara sky instructor ni chu atum bera chu ani tum chu mi ho sa fa pa ina ain ti ring vel na na athil ti du vel mai mai emo ani du tak tak te chu hriat ni no ma se ani tum ni tor chuan Nelson a chuan a thei thop chu a chua ve ring thawa te chuan kumti aliam zela Nelson a pa chuan an company chu Nelson ale auna pa te en kultura pe in kumsang khasakwa sumsari pathuma khan Nelson a chuan poisa USD millions a somnga lai mai chu anei ta a khati lai kha chuan khang a poisa nei tikha atam emema chumi no sang khasakwa somko chhowela khan Nelson a chu investment fund pakhata co-founder ni le in chuta chuan high stake finance lam a boy puya heiba ka hian Nelson a hian beverage brand tam tak nei bil bokin investment lampo a khoina sa hle bok ani an chung kwa hi an lian be hlemaya Nelson a hian nopui pathum ngot mai nein fa po som lai ani boka tuna anopui ni lai mek Claudia Hefner hi kumsang khazakwa somko chhowela model ni chin an nge nge a te chuan kumsang ni som pasari kha Nelson pel da chu Forbes in khovel pumpuya mheu sa zwal zanga an thlan chhuat te zinga tilve in a ho sakna po USD billion 1.51 lai an nge nge a eti lai mek hian The Times chuan Beckham chung ko ho sakna chu lo chhut sak ve bokin chota an chhut na chuan Beckham chung ko ho sakna chu million zanga ni in an chuta chu chu USD million zaruk somnga angbel ni in chuta langcheng te em chu pel chung kwa te chu Beckham chung kwa ai chuan an ho sa fe zok te chu anita ani te chuan an mo Nicola pel te chu chuan engemaw zat yam ta atang to a chung ko ho sa tak lo ni to thena tanga lo piang chok ni in Brooklyn ve thong chu nepo baby ti ani ve thonga chemi omja chu an no le pa te an lar ema panga lo lar ve ta te tina ani deu bera chu mai ba ka Brooklyn a hian ama a hian talen han chuan tlak em ani lem lawa apa do thu samang fa pa chu ani theilo mai pialama apa hnung po kha azui zo lo hle bok ani kan share cheu angin David Beckham hi football legend ni in champion league title voi khat alo le to a Premier League trophy voi ruklai lo la to bokin FA Cup voi ni lai kha lo choi to boka La Liga le Spanish Super Cup te po kha lo choi to in MLS Championship a po voi ni lai alo chaka tin League 1 title te po kha lo la to in Premier League a po khan alo til to a chu mai ni lovin Manchester United football team a jersey number 7 hachin to ni in Monker free kick thiam tak ani boka chumi ban choi mi tam tak te chuan David Beckham an afapa chu anung zui zo khopa tha in a en kol tha zo lo ti in an soi chena ma se heng an soi chena te hi David Beckham tan ero chuan hriat anuam vek lo mai the ani Brooklyn Beckham a hian kum som panga an in Arsenal Fame Academy a kum khat chung football chu training in he mun hian footballer thatam tak chu alo chhret chhuak teu to nge nge a ma se Brooklyn a hian a scholarship chu akum le atan chuan ahum zo tlat lo chumi wan chuan academic chu a chho san chu ngai le in hetia a chho san tak no a hian modeling lama alut le a amai ro chu chuta po chuan atira larve viawin vok cheina ate women's bok ate inlan be thin ma se kum a han lia me chuan alarne te chuan choilam apan ne ta dei maya hemi no a hian photography lam chu lo chil tum le in heta hian Burberry Brit fragrance eta shooting team a chona tel a ma se photographer te atangin soi chian atang kam chu atam le ta emema chota an soidana chuan Brooklyn a chuan
mi thil ti thei zawk te kal tlangin thiam na le zirna tha pawh nei em lova project lian thama ain lan veri ngut thu an sui nge ani tichuan kumsom pariat ani in Brooklyn a chuan photography azar thenan USA Person School of Design a in enroll dia ma se chuta kum khat po azar ma chuan azar na chu aso san le ta te ya hemi hnu a hian Brooklyn a chuan degree chu nei ta chong lo chung chuan photobook chu publish ve le thovian hi mi te chuan an sui sel zuina sa hle nge ani te chuan pandemic la ya mi zong tian hun ol kan nga em vek lai khan Brooklyn a chuan food vlogging lam chu boipui le in cooking show te a boipui le a ma se he athil ti te po hi food blogger te le safe te chuan a thatok lo ti in an sui se le thobuka ani na taka chuan Brooklyn a hian athil ti thei ang tur zong te ati vek chung hian ai nga ma chuan hlotlin na achang thei chong lo ani ti chu thil cheng tak le mi zong te shat vek chu ani zuita a amai ro chu Brooklyn a hi anau pantet lai tangin anau te ngei to chu tak o ni tlin tak ni in asiam thiam tak chu ni lem lo ma se achung te ngei to tak mi le anau te tan po a u thatak ani boka chung thilawang chuan Nikolai hian Brooklyn a hi alo du pha te po ani ma na le chuan Nikolai hian in ne hi ton lai mi tam tak te anglo tak hian angai thu tak em a tin anu le apa te po hi kumsom ni don lo ni to ma se tun thleng po hian an la in hmanga em ren thowa chumi ban chuan chung ko hosa taka tanga lo piang chok le a tha thei ang bera an en kol seilen Nikolai chuan ama nge na chung ko thatak le mi te oron tur din be chu adu to samber ani boka amai ro chu Nikolai hian lem chana lam chu lo chil ma se akong te chu atluang reng bi khaulo kumsom poko chung entertainment industry a hian lo to ma se alem chan thiam ne chuan ma chu a son tha thei mi alo maya tin Nikolai hi Golden Raspberry Award Worst Actress nominee voi ni lai alo ni to boka heiba ka hian Brooklyn ang thau khan college chu azir laklo la ya cho san ve de yin an ona chu an tam em awang chuan Bell Business Empire chu aro chun tur ani thelo boka heta hian mi tam tak da chuan Nikolai le Brooklyn te chu an nu le pa te hosak le an lar na ten an ben him tla thu an sui ngi ani te chuan Nikolai le Brooklyn te hi March thla kum sang ni som pasari khan Nikolai unau pa kal tlangin anin hmel shiata chumi nu kum sang ni som pakwa a anin mole ta ka khan an thin nunga chuan indo to na so lo piang tak ngalin akum le kum sang ni som hnia khan Brooklyn le Nikolai te chuan anin nge so na chu mi te shia turin an pong chhuak ta nge a te chuan chu ta tanga tharuk lek nuwa an pahnia chuan in hwal ngalin an pahnia chuan anin du in anin hmangai ta tel tela Brooklyn a phei chuan Nikolai tan ataksa hian te tu tam tak a chotir hel nge ani heiba ka hian an pahnia chuan an hapui chu golta thlak tirin chu an hapui hmang chuan an pahnia ain anga an nei tur thi an siam tir boka ma se chu thilawang chuan Brooklyn le Nikolai te chuan online lama social tu le deu so tu an nga pha zol hle thunga te chuan pandemic awang khan an du huna po in nei the ta che alo ma se kumsang ni somni pahni alo in her chwa khan Brooklyn le Nikolai te chuan in nei na chu ro pui takin an bo se ta thowa ma se he in nei na ro pui le hlim taka alang lo lama thil thleng ti awang hian mo nei tu nu te kha anin ngei lo pha ani arin ta hle maya tin American traditional changchuan in nei na hian a mi chelam te hian in nei na tur ro man siam le poisa sen ngai song te hi an tum vek thin ani mela heta in nei na tur mun ta na an thlan hi Peltz family Montserrat estate ni in Florida tuipui kama ani a hlut na po hi USD millions a ai tamma ni in hi square meter noi thum singa lai lian ni in football field po pathuma tanga panga in carvel so alen thei arin oma te chon he hmuna hian American luxury estate lian ber te singami force po so omin chumi bolloka chuan USA president Donald Trump resort lar tak mai pakhat a omboka tin vane thak takin Nikolai pa Nelson Peltz hi investor thatak ni in Republican Party aloni boknien in thlan lai vela po khan Trump campaign ati po khan fan tam tak alo pe ve to nge a heba ka hian ni kumloka khan Donald Trump le Elon Musk ate po in he resort a hian jingcho an eidon nge ani the chuan Nikolai mo kor hi amoi mai ba ka achang kang chungchong hle maya designer thiam tak mai Valentino siam ni in he mo kor siam nan hian
creative and design team te chuan kum khat ngot an hmanga chu mai ba ka mau kor chu asiam tur man ro la khom ange wangin roma po hian voi ni lai an kal phang nge a chu an mau kor siam chu a eng lai mai po chu moi em pek tur le thui sol pal lai om mia lo turin an siam te boka tin welding reception a chuan nikolai chuan dior thomno moi tak mai chu ron ha in thalak na chuan vivian westwood thomno thui moi tak mai chu a ha boka mase maktak mai nikolai in ani neina a thomno ha khawa te hian a pasalano victor bek khami fashion label te zingami pakhat ma ein bel ve mi lawa tin victor hian a fapa in nupui ani na hian a fashion brand zingami pakhat chu ron ha in he thil hi mi de chuan victor hian a fapa in nupui ani na a paizama a hati in anlo se selve nge ani heti lai me khian me chen khate chuan nicola in victor thomno design te a hak lo chan chu adu lo wang ani thu anlo soya mase me chen khat ve thung chuan nikolai pa nelson peldale valentino de khan business an khoidun china wangin nikolai chuan pasal ani na khan valentino ko chuak thomno de chu a hak nge angai ni anlo ti ve boka he thil hi anuwa interview na nikolai na soidana chuan atira kha chuan victoria beckham thomno te kha hak atum be thowa mase stadio lamte anin pe the tak lok lo awang khan man mo taka a thomno hak tur chu an thlak le tak tho asoya chota asoile zel dana chuan a pasalanu thomno siam te chu a hak chak em tho asoi tel boka mase victoria fans te ro chuan nikolai khan victoria chu na thok muang le a thomno brand te po chu thalo ati wanga halo ani thu anlo soi ve le thunga chu mai ba ka beckham chung kwa te ne na income ngai tak mai pakhatina a soidana chuan nikolai khan victoria beckham mi thomno te kha ani neina khan ha ka tum chin lo shim ani ti in alo soi ve bok ani hengba ka hian in neina hun serle anlom na lai vela te po khan victoria beckham le anmo thar nikolai te chu anin be mangmia lo maya khata tang dei to khan an pahnia anin kar hi alo thalo tan to ani ta mela in nei lom na a tilve me chen khatina an soidana chuan beckham chung ko thian mark anthony a chuan to sa siama chuta chuan nikolai chu angai sak ve do mi alawa victoria che chuan aril ru pe in angai sak ani mela chumi ban chuan nikolai chu a thinari min ami toide po atla khial thole chuta tang chuan a chuak taw de ni in an suya chumai ba ka victoria chuan in nei lom na a an performance song to so thak le de in chumi aya chuan afapa brooklyn ani na an lam dun na hun chu asiam to de ni in an soi bok ani te chuan pasal no le mote in hnger ngau na an chan ve deuh na nia an soi tak chu victoria beckham le nikolai no claudia hefner pulsite an tlereu in bela anin lmm atang hian alo in chan dei to a he thil hi an soi chhon le dana chuan nikolai khan victoria chuan in neina chuan a thaber le mi ti mitla le en hlo ber ani na chu adang ani ti in an soya british le american culture in an lo na ti po hi an pahnia anin ngei lo chana hian an pu ve the thowa kongtam taka chuan ani na lai ti po om ome heba ka hian mi then khate soile dana chuan victoria in nicola e angi lo na chan em pakhat chu afapa brooklyn ania na ani nei ma khan an pahni in agreement pakhat an sign don ti thu thang awm pangani a ma se chu chu thudik tak ani nge ni ti fin fi na chu motor awm lo ba ka brooklyn le nicolai te po hian hemi chongchang a hian eng thuma seilo ma se victoria tan ero chon chu tianga thu thang awm rungot po chu thilza thlak tak ani a chumai ba ka pel chung kwa te chuan afapa chu anmak pa tan hian an pombe tak tak thelo ni in angai thlak maya ma se brooklyn le nicolai te pahni in nei ma tang dei to hian me de chuan an hming to pahni chu lo se som tan to in pels be kham ti in an na tan der to a chu thil chuan a me chelam chung kwa te chu mi te na an da chung non sia po atilang cheng he ome te chuan he tianga boina le enrem lo na sang sang an ne chung po hian an chung ko ni de chu event sang sanga te local ho fo thenin mi te hmuwa chuan enrem lo na an nei ni ti po he shiat har he maya nikum loka po khan chung ko ni de chu lola move an premier na kaltlang hamin he film a hian nikolai chu achang ko no berle film director an nge ngeya ma se chutia hlim taka movie premiere an in how no atanga tharuk le ka chuan an chung ko nia boina lian thamjok chu alo thling do na ni ti hi
tuma in an shimia lo thung ani te chuan mei thla kum sang ni som ni panga tangkhan David Beckham ate chung kwa le Brooklyn Beckham ate in som na chu a cheta vek maya chuta chen chu anin biak ngai to lo ba ka hoya ma an lang ho ta ngai lo boka chu mai ba ka event ate po chuan kal ho ngai to lovin social media a until post chu anin like sak to lo mai pe alama tek po anin tek to ngai lo ta boka chumi wan chuan mi te soi chu hlo le tanin tuna an boina hi chu mo le mo nei tu nu te inrem lo na awanga boina sakle mai mai kha ni talavin ai lian thamjok boina an nei ta po ani mela tin David Beckham a pian chamlom na po kha voi ni lai ni ma se ai nga ma chuan Brooklyn ale Nikolai te kha anin lan mi lawa an social media te po chu ti anglam pang thil reng reng chu motor om talawa he thil hi Beckham chung ko nei tak tena an soidana chuan hetia an unaw anin ti boy tak na chan bul brania langta chu Romeo Beckham a bialno ni lai mek Kim Turnbull ni in Kimi hi model le DJ ania an chung ko hi arslam thiam tak ani boka ma se boina omta chu Kimi bial pahri hi to dang ma ni lavin Madonna le director Guy Ritchie ti fapa record Ritchie khani in ani hi Brooklyn a thian thatak ani nge a le chuan Kimi ne na anin zui lai hian an pathum hian lek chok fo thinin mi te motor po in anin lan fo thina record te Kimi te anin chen tak no khan mi te chuan Kimi le Brooklyn te chu anin ngai jong vele ni in an soi ta hloma ma se Romeo hian Kimi chuan ona pa Brooklyn chu adit lauti in ase chung po chuan metam tek tu chuan an ring thei ta chong lawa chu mai ba ka Brooklyn le Kimi te khan an pania an zaidun na thlak social media chuan an post na se em ema chumi wan chuan an pani khan in zomna an nei lo ani tia an soina te po kha an ma ni she chang tu ti le an ma ni nge sak tu te tan chuan arin omlo ve ta thowa tin Brooklyn a hian me chetam tak chu alo de to chena chumi wan chuan thian chau ani tia an soina te po chu arin omlo hle bok ani hengba ka hian Brooklyn hi mi chetam tak ne na soizom no ni to thenin a then chu tlang thothang mai mai ni ma se mi te shiata anin kop thu a sei chwa tak te po an omnola chung angai zong da zinga alang sar deuh ber chu actress Call Grace Moretz ni in Kick Ass ti fima a changtu mi te lom hlo takha ani nge a le chuan an pahnia he different awang hian minglem te nei pha hialin necklace ko polti in an soi chena ma se an pahni hian hun aliam tak zel nuwa chuan in chen le in hetia anin chen hnu lok hian pakhat zok chu mi ho satak chung ko a an mak pa ani zoya ma se pakhat zok ero chuan mi pa ain a mi chiat pui chu adu zok thu apong ve mok maya an pahnia an top dan chu oi omlavin thon thu te po ang hle maya ma se atak tak chu ani loi si ani hengba ka hian Beckham chung ko mel sha thatak pakhatina a soile dana chuan Brooklyn a khan Kimin a una pa Romeo a angai zon chan chu Beckham chung ko minga in ti lar adu wang ni in a hritlata ma se Romeo chuan chu arin zong ani vel awangin Brooklyn ne na anin zom na zok chu ati chat ta zuya Brooklyn a chuan Kimi telvena event zong a chuan telve chu do lo ta vekin apa pian chamlom na tor hotela te po khan Kimi omve do na wangin Brooklyn a chu akal du lo an email ta a chumi wan chuan Brooklyn ale Nicole te khan anpa David Beckham a birthday kha a shanpa lomsak antum an emaila ma se David Beckham an Romeo le abial no Kimi lam atan zo ka wangin chu birthday lom na to so a thlen thelo phale ta boka chuti lai mekin Beckham chung kwa chuan anpa David Beckham a birthday lom na a Brooklyn ale anupui an kalvelo chan chu Romeo le Kimi wang ni lavin Nikolai wang ani ti in mi te hina chuan an soi ve tlak thong ani te chuan Brooklyn ale Nikolai ti in nei hnuwa khan an pahnia chuan Pelzon Manson US a an cheng dun ta a Brooklyn a chung te niana anin kar chu tuifin ria tin dang dei ma se an no pa chuan Victoria Beckham e thinrim na te po kha an la shet phak ba ka an la twar ve vek tho an i mela mi chen khatena an soi zel dana chuan Nikolai hian a pasal Brooklyn a chu a khwa kher em ema chung ko evena te po atil ve hi a phal sak ngai lawa chu mai ba ka an pahni chuan in how fo thenin Nikolai chuan a pasal thian te mu a phal sak lo thu te an soi boka chuti lai mekin magazine pakhat ko wara chuan Nicola Peltz chu
Mrs. Beckham 30 in an lo ziaka he thil hian Nikolai chu atilomin Mrs. Beckham tia an soide chu nuam ati hmel hle a chu baka a pasal no Victory ang thei tur berin asam ti po chu ronti buangin akalar ve nge ani ti chuan hetia an chungkwa an boi hle lai hian David Beckham ve thung chuan an chungkwa chu pum khata siam le da tur chu lo ngei to ve mekin chuta chuan a fapa Brooklyn a chu private a biak fo baka social media te po thalak te atak ta china ma se Brooklyn a hian apa chu a chang let ngai lo mai ni lovin a be ngai lo top thunga te chuan Beckham chung ko inkar chetalu tok chuan Beckham chung ko chu ati shom chinin an mau Nikolai chu an chung ko tike chetua an po ta hiala hei baka hian online a chuan mitam tak te chuan David Beckham le anopui Victory te chu lo tanin Brooklyn a chu Meryl ro nei lo mani thupo kalngam lo ti in an suya chuti lai me ke Nikolai ve thong chu mi chung kwa ti chetu le mi te control tum tlat mi ti in an sui ve bok ani amai ro chu Brooklyn a thian ti ve thong chuan Nikolai chu me che fil tak le no pui ni tlin tak pasal ti za thiam tak ani thu an lo sui ve thonga in Brooklyn an thutluk na asiam te po chu Nikolai ina alo pompui ve mai thu te lo suin Nikolai thlawang chu an lo ho sak ve thung loya hei baka hian an thian thatak pakhatina a soidana chuan Brooklyn ale Nikolai te khan David Beckham a pian chamlom na khan kalve an tum hle maya chumi wan chuan Met Gala a an kalna tur te po kha an cancel pha ni in a soya amai ro chu Met Gala lam boi pui tu pakhatina a soile dana chuan Brooklyn ale Nikolai te khan Met Gala khan an kal ngei don ne don lo an na chian lo thu a soi ve thunga heta alandan bera chuan mi zong zong te hian Victory te lam chu an ril ru in an ran zok vek an email ta ani The Daily Mail chuan Brooklyn ale Prince Harry te chu an compare vel ta a an pahnih hian an nu le pa te awanga lar ve ve ni in mi te social media le kong sang sanga an tol thin ang boka an pa te chu legend tia soi thei ani ve ve a pakhat zok po hi England jamlal ni in adang le he chot footballer ro pui tak ani ve thonga chu mai ba ka an no puite Megani le Nikolai te po kha an pasal te chung kwa tike dar tu le mo sol tak angin an lar le ve ve boka hetia chung ko boina akal zela hian Brooklyn ale anopui Nikolai ba ka Harry ale anopui Megani te chu party pakhata kal hawin he party a hian an soile dana chuan Harry ale Megani te le Brooklyn ale Nikolai te chu anin komna sai mema Brooklyn ale Nikolai te an hun ton me ka wan chuan Harry le Megani te chuan an khonga izia te po an shil ni in an soya tin Megani le Nikolai te hi American mi ni ve ve in actress ani ve ve boka an pathi hian an pasal fil tak le ril ru thatak te chu tongkam nem tak le thunun na manga shoi ko yen an chung te ne na anin kar chu an ti hlat sak ba ka chung ko ti cheto an ni tho an soi boka ma se heng tho soi to te hian an chung ko boi chan tak hi an sha so chu ani ve the tho mai mi pafil takte patni Brooklyn ale Harry te khan anno poiden chutiang ang chuan ti ang an ti awang remota anno poide du dan dana om tur mi chu an ni melo ba ka an ma ni ngin an thutluk na le du thlanna an siam ve po kha arin om hle ani ti chuan engemaw za ta tanga lawin chan to Wells family dynasty hian thilhu tam tak lo nei to in an ho sakna le an hming thatna te la hi atam em ema mi chen khate soidana chuan Brooklyn a khan an chung ko tan khan tho chwa chu nei tamte chem lo ma se an chung ko chon hlutna ala nei ve thowa in David Beckham a hausakna tile alarna ti hian adam chung chu adai to nge dona a thate le zel po in he alarna hi anna chom thei zel po arin oma ma se tun din hona afa ti han ngai to hian David Beckham a hian alarna ti hi ato chuan thlengin ala chom nung zel thengem ti chu thil shia thiam har sa tak mai anita a tin kum aliam tam hnu a meu chuan an ho sakna tele an hming thana te an larna te hi hetiang zela an chung kwan om chuan an chevek mai ngem ti chu thil om thei tak po ani ta thau bok ani food industry mai ba ka hian Nelson Peltz te hian entertainment lam te po hi an boi pui ve renga pa ber chu Madison Square Garden a non executive chairman ni in heta hian sport in culture lam a boi puya chumai ba ka Nelson Peltz fa ti tam tak hian entertainment lamte fashion lamte le sport lamte po hi an boi pui ve hle poka
chuti lai mekin Beckham chungkwa te Brent ve thung chu David ale anupui Victoria de khan boipui deuh topin Nicola Pilsin magazine pakhat Whisper Spreta Mrs Beckham thar ani thu an puan khan Pel chungkwa te chuan Beckham chungko Brent chu an kota a om the an be sei an imela mase Beckham chungkwa te hian an Brent chu an mo Nicola kota hian an da phalche angem ti chu thil soi the ani lo ba ka an phalpo hi arinam lo ma jok boka tin an soile dana chuan Nelson Pelchian afano Nicolai le apasal Brooklyn ate chu an Brent ve tor asiam sakdon thu an soya he thil hi adikani chuan mi ten an hming top an lo soi som to chin Pils Beckham te in lai chena chu anghet le zwal deuh deuh don ni in alang ta a te chuan Beckham chungwa ti hausak na hi engza che ange ti chu hria chian ni che alaw ma se Pil chung ko hausak na en chuan Beckham chung ko hausak na hi akhum shim shim ani ti chu thil chiang sa tak anita a hetia mo nei tu nu le mo te inkara boina omta hi engwange ti chu se chen viau tur omlo na a he thil hi an sung do na chungchang te po alo ni dei thei ve thawa tin an sung ke inkar hi a cheta viau ani emo alo chemi alo ani po in atu tilam ve ve tan po hian lok na chu aum ve ve to thobok ani ole ato bera chuan keini clear tu le ngai thatu te hi chuan midang te chung ko boina hian inrol tamlo hi hantum phot mai ila kan ni tin na boi takle chau thlak takara kan in ti ha dam be na anglekin an chanchin hi ngai thein drama hmunum tak anglekin ngai bokila te chuan kan ri ro po a boi tamlo anga kan lo hlim pha sok ton bok ani